Tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ule tonjum video chuan American science fiction film munom tak powder ti hi toikim taka thira ngai thla khau zuai na hun ilo nei leng miang trekin aden zo chia me cherai por chu damdo ina shwaini in a hun ai ma in nawa vei pha bokani Reingial ave nu in vandoi thak tak main naw chunga chuan athita a anaw shin ero vanei thak takin adam chuak lawa ma se naw te vun chu ngau satlia po ni lo a var vek ang chi hian a ta thungani greka chuan a fapa chu mu ve adu awangin entir ani a naw te var vek mai apian hlim hnota changa incubator da ngai khopa songnoi boxi an hmuchia mai chu grek po in afapa atan pom lovin a hnol tamai ni aparil rungai to na chu shethiam ve ni om takin naute la chu a trap ve ta chiam maya a thluak po in na a thok na sa zual le ti alang thei bokani kumsom ni don liam to in sharif barnam chuan naupang lam psychologist Jesse Caldwell chu bia in farmhouse hlui to taka kalve turin angena chu hmuna an thlen chuan chu farmhouse sa cheng chin putar pakhat chu heart attack wanga aboral thu shilin ka kau ve chan jok tak che chu in hnuai lama khwan mi parol thar bi ruwa oma alo chuak du box silawa nangma hian min biak sak thei ka be se ani chen om te soidanin he mi parol thar hi mi pa ngai angzan lo deuh ni in chiang taka mutu pon la om lo karin dan chuan he putar topa hi anianga chan enge mo awanga pona a chua theilo nan in hnoya anom tiraniang atia chu mi hnu chuan in hnuai lama chuk ngalin bangkil lama lobiru reng mi parol thar varvek mai sam emo mulpo neilo meng du khui mai chu anzu mu chuak ta ni avar ema wangin enkol tu apile pute chuan powder tia an ko chin thu choin kaming tak chu Jesse Reed ani atia Sharif Barnum chuan thlafal ngalin Jesse chuan tinge ipu aboral khan police emo poi phone thwai mai lova tin zota kapu khan mi in mu tirani chuan an labo dai mayang chiti in min shil china tia changin school po ka kal hleinem MAHSE le khabutam takka in chopa henga chang hian thil tam tak ka shiat pha ka thiam pha bokani atia Jesse po in a thluak chu cha atirim rem hleani chu mi hnu chuan powder chu shwa chhuani in chu vele electric kai hnoi police siren le radio te chu an buai zo ta vek maya in on off sekin an chiang kwang lo zo ta vek mai ni Jesse in powder atlan pui hnu chuan police lampo in powder chu makti ruk riawna an nei thu soin an in chunglama lightning rod som pani ngot om chan tur omang te chu an shelo hlea officer Harley Duncan phei chuan heart attack wanga thi mani se doctor report ta chuan thilrin hlel om de hlek a om thu te soin electric man hlum ani arin thua soiwar hle powder chu skula lu tir ve ni donin arwal puite haula chuan avun var vek mai chu makan lo ti hle a an lo endu rap Jesse po in powder chu fingriawa shiat na nein IQ test nei tir nge atum ru hle bokani adang lam ema wangin powder chuan chian kom tur po anei lova chhun cho eilai po in ama che in achungut mai ni an skula michim omrol te chuan ron nayin ti buai antuma an how tu pa ber John chuan alandan varpek puak lutuk te chu soiselin mithar chuan nara fian anda zel turania ti in akit pakhat mi chachu ati dan tur a entir vela powder po in thuai takin fian chu ala MAHSE ti tura ati dan ang lovin fian chu adin tira room chunga fian zong te chu a hip khom tir ta vek mai ni naupang dang ho phei chuan powder chu an hlau pha hle a MAHSE John ero chuan angei zwal pha dai thungani Sheriff Barnum na bang le afapa chuak tur te chu anin kota anin toka MAHSE afapa ani ti po shiat lo me shiat lo ang main anin kalpel tang nguk mai hei hian an pa fa in kar chiat zia chu a pholang chiang hle ani Barnum nupui chuan cancer vein anna hle a
khuma chang po a tho chuak thei to lovin a chong la a chong thei to heklo a khum chuak khovel ani to ringot mai ni Jesse po in powder at chu doctor hne na shwain doctor chuan engma thatlo na anei lo thu chain a hrisel na po a tha ati science class a chuan an zirtir tupa Mr Donald Ripley chuan electric current chung changa zirtir na nein light te chu offin electric na tho dan te chu entira chuti lai tak chuan Jeremy chu ti danglamin na tatlat mai atira zoite te a khur der kha a khur na chatial tiala atopa phei chuan khol chuan electric thazam chak tak ron pe chuakin powdera oma tak chuan a ron man ta chat maile boru ka te chuan kang dorin zirtir tupa mang ang lutuk chuan khol chu avuak chiat pha taringot zirlai no pangdang le zirtir tupa Mr Ripley te ngei po in powdera chu athi to emo antivek to a naupang ho phei chu hlawin an tlan chuak ngal wang Mr Ripley chuan pannain powdera chu a khoya chuta mul zong te chu an tho ta sung mai ti mu in powdera chu ala thilawani ti le ni khoshilovin a omri mai ani ti shave che in makati hle doctor la chuan Mr Ripley powdera omdan maktak ashil chu thil ni thei ani ringlovin a oi saklo na samaya electric shock tak te chu ni se a thilo vek pon akang na savia wang atibur mai chuti lain powder ero a himpial mai siani powder chu damdo ina changin atlan chuaka apu te ne na an chen chin na khan kirle atumani konglaka chon a classmate Lindsay nen in mo in anin be chelo dun hle powder landan chu danglam em wangin mi ho chuan an endu hlebok powder chuan an bulvela mi te ngai to na le an hun kal to zong te chu a sha thei vek thua shila Lindsay eroin karenin aman na awang khan ala chiang vaklawa ngain athil soi chu angai thu tak sak lem lo chu mi nu chuan powder chu anin hluilam panin akal le a MAHSE konglaka chuan sheriff Barnum le officer Duncan ten an lo lam bunta ka wangin school lama buk chuan shwai kir le anitani a IQ test result chu chuak to in zathum lai ani awangin bon antitlang he a chutiang renga mishing thluak chale sang chu khovela an lapian lo wangin makan ti hlom tak zet bok powder heroin engdang zong ain an in hluya kirle chuadu bera MAHSE Jesse chuan bankin an nei to thule akir thei to lo thuashil sheriff Barnum le officer Duncan te chuan zirlai no pang ho chu ram hnuaya camping nei puin chan nei velo powder chu amal le pekhle sheriff Barnum chuan pannain kola phezor zora powder chuan kol phele chek tlatanian chuan inzom na engi motak an nei thu choin nuam lo ati chan hle a MAHSE sheriff eroin athu soi omzia chu aman phavelem lo atuk zinga chuan powder chu ram hnuai pilril zoka lutin achevel en thareng tu John le Mitch te chu an bi rukna ta chuak turati in John la chuan silai alo pai reng mai John chuan silaya tin thutin miten omle rap thak takini hiti in powder chu ka hlum atum tamai chuti lai tak chuan silai puak dur thom sia in richhuana lampan chuan manmo takin antlan khom ngala officer Dankena sakhika thitur chalchang vel chu anwa mutani sakhia kap thei chu a indi thei viau mai le ngal sakhiril lungai to na shetlang vek thei powder ero alunga chetak zet officer Duncan chuan athil ti rap thak ziale poizia chu sha thei nan ti in akut le lam chuan sakhi ngong chu wanin ale lamin officer Duncan akut chu avwan boka sakhinat na le shiom na zong te chu officer Duncan a chuan a hlan chhong tani chu vele officer Duncan chu hlau le thlabar na khatin atlu ta top maya om ngai na reng a shetalo John la chuan powder chu silaya tinin athil ti lai chu ti top wat turin a shila powder ero chuan zam ei lovin na en kalmai silai a me po ama che in mi that chuan silai chu alo ti son manawangin powder chu a him pha hlawa
officer dan kena hlau thlabar lutuk chu man be hial ngain a om zui bokani Jesse chuan ram hnuaia thil thleng chungchang chu zotin powder chuan ina a ho du thu bak eng thu ma chak chuak du chak lo Jesse chuan chiana lom kan ni ti in thlem yal ma se powder thin rim chuan chian te chuan ina changin min shrai bawin min khung bo lowang tia an khumin light le dar thalang zong zong te chu ati ke zui ta pop pop maya chu mi hnu chuan ngoi rangin a chuak zui ngal maka Jesse po in adangam bik ta te ulo Sheriff Barnum nupuila chuan zualam pan zelin doctor po abei dong to hle Barnum chuan heti khop hian anatoa MAHSE tinge akal mai mi alo le achada om ka ring tlatani atitol Science teacher Mr. Ripley chuan powder chu muin ni khoshilova I omlaya ka khoi chakhan chakna le thil ti theina mak tak kala experience ngai mi alo chu ineyani ti ka shethei kha thil kha drugs chalai ril ru le taksapu anga min in ngai tir thei hial tur khopa chaknen ka te khin ber Albert Einstein po in mishing te hian kan thluak hi za a za in mang thei la chuan thlo theina khop hial kan nei thua soito a chutiang che chuan nang po hian I thluak hi 100% a mang thei tur hian engemaw unlock inei nge ani ka ringtlat I hun kal to po ni se chu wangin nang hi mishing te ta na mi hlu le ropui tak turini in ka sia I chian ni ve ka du ani nang ma chang hian zirbel tur tam tak ka chhar chhuwa thei ka ringtlat bok ti in atlon hle Sheriff Barnum chu officer dan kena mutura kalin asilai zong zong te chu alo pai bo vek tu ani ti mu in makati kher maya a oi theilo hial zok chu vele dan ken chuan sakhi aka nun ber chuma powderan sakhi ne na anril rungai to na a thlak thleng dan le athil experience rap thlak zia le shiom zia te chu shilin ram saka le chu atum to lo burani Sheriff Barnum po in anupui dam lo nalutuk to chongpo chong chuak thei to lo nen chuan powder kal tlanga anin biak thei be sein powder chan puina chu angen ta ni anupui ril rungai to na te ba ka akal thei mi alo chan te chu shet saktura ati nu in powder chuan anupui chal chu khoi sakin aril rungai to na chu a shet sak thei ta anupui kal theilo chan chu Barnum ni afapa Steven te in car ala chiat em wang ani thu soin powder chuan nikhat in pathuma lim taka huana inin fiam chumin inupui chuan inin nei zungbun ati bawa kha zungbun bo kha in pa fa in zong dun na thei hle ni tiro Steven pei chuan tlai tin hun rei tak chung kha azong china sin chuan silver box kha hong chin te ati a Barnum chuan hongin achunga chuan anin nei zungbun bo nge kha alo om khiaw maya Steven chuan alo zong hu nge tin ani Barnum chuan chap zoi zoi chungin zungbun chu anupui abun tir ngala chu mi hnu chuan powder chuan Barnum kut chu avwan vele a anupui o nge mai chu asya tir vele tani afapa ne na anin kar po asyam chatle vektur thu chu chap zoi zoi chunga tiamin dua takin anupui chu achula anupui po zoi muangin hadam takin akal vetani anupui hne na ain tiam angi yin afapa ne na anin kar po chu siam changalin an nuka ul na sapa fa hle powder le lin se te po fera kaldun ve in anin nim nai so to hle powder chuan ipa angin mel chiamin ti ve em ti na zota lin se chuan kami pahmu to zong zonga ila mel chaber tia changin amwa zui nap lin se pa chuan lo mu in athinarim hle a powder chu ashom thonok nuka a musit lebok achong manga chuan mishing ang po in angai mi alo a ang Jesse chu ron thleng ve in lin se pa chu bengdai atuma anila chuan atop nan ti in powder chu ngei om takin achong khum le khera afanu chu ashwai shang ngal mak bok powder ril runalutuk chuan chulai mun chu chhuasan ngal mak tumin abung ro te chu pekmol mula an in hlui lamboka kirle kha tumani jima chuan thombeng cheng sha in alut koile ri John te chian za ho basketball lo khel lek chuni in holak lo tlat tu
John at chuan ngei taka chain alukhum te cho khum sak maka in swal puya te som vel chu vele powder chuan John a hun kal to chu chiar sakin atet laya apashonin apa thita hne changa aro chun chun alukhum a chu sakhun lai te chu angai to kirtir ta chu chuan John ril runat na chu kai thole in powder chu a huat pha tak zeta tinat nge atum ru ta hleni khopuya rik tak dum awang chuan a chian te nen powder chu pona nor chhuakin sarwa ngal nga ta ruwa dautir chu antum velani iwar e mai handeu imamoti in chirtui ten taka te chuan annam lut vel chu mai chu la du tok lovin ngei omle musit tak takin achong khum zui char chara engtika ama mishing pa ngai angin kan endon chuang lo che atile kher chuan powder thin tirim veta in energy force chak tak chu ape chuaka TIDUHDAH tu te ho chu an leng dar ta chum mai ni John a phei chuan torna zwalin a thoto lo hial mai le powder chuan ama electric mang chuan a oma nemin chan chua le tuma vanei thak takin John chu aron thole thei hlau powder a hlau thei zia chuan sha chian tlan tak e mawangin an zinga mi tha chuan atlan chua thei na pui chu tha a sha in an chen na in hlui lampana kaltur motora chuan a thon ho ve ta ni powder po in anin hlui chu thlengin in chung bungrua engkim mai chu thiar chu avek an lo ni to a in hnuai lama a khum le khabu te nen chen chuan engma areng alo to lo jesse po chu ron thleng zui ve in itana in ang chia nuam tur omna tur mun chatak ka zon mu sak to nge yang cheti in a hne mol Mr. Ripley po churon thleng ve in khoya emo kaltuma an chwa don lai tak chuan thunei tu te hne na powder a hlan kir le tur Sheriff Barnum le officer Duncan te chu an ron thleng ve le chia mai Jesse chuan khongai takin kaltir mai ro uti in powder tan chuan angin saka maktak main Sheriff Barnum chuan arem thi hlau powder po in inupuya boral khan thok le khata abo ngal duak mi alawania chiang tak chuan ka soi thelo MAHSE khoya emokalin chuta chuan thlamwang takin a omani ti ka she theiani ati a chu thu chuan Barnum pu ati hlim kher mai chuta le thok le khata powder chu field lama tlan lutin rang takin an zui ngal vek kol the chuan powder chu rondeng le in chu chuan ati chak bel zual sawemo ti mai turin ade eng deuh pop popa chakna makdang lam takin chulai mun zong atuam kha tlat nu chuan powder po chu mu zui tur talavin chhum kara chuan abo veta dai mai ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule